Awle, Rammuanpuia thihna rapthlak zet mai hi mipuite pawhin kan tuar dam thei lo a ni ber a. Tin, sawi tawng khanin a chhung leh khat leina hnai te a thiante tan hianin a rilru thlak zual dawn bik em em mai a. Hei social media pawh ting hianin an post bang hlei thei lo a ni a. Inthen fel tawh bungraw la vek tawh an ni a, hei hi ah a nupui zawk te chanchin a nih hmel a ni. A nupui ngei ah pawn a khawih nasa an ti. A nutra ten an man bet a, ah a nin a lo sawi sa ve viau a nih hmel. Rapthlak tak a ni eee khai khai khai. Hei tak hi chu. Ka beisei a ni chiah lo va, amaherawh chu hei hi thudik a ni si a nih chuanin eee khei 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 a va han rawn rawn thlak ngai ve le. Chhiar chhunzawm ang, phuar beta phuar betin thingfakin an vuah mawle, one versus one lam ai mahin an tenawm lutuk, U Mapuia phei hi chu insual mi a ni lo tiin tiang hianin amah hrechiangtu ten Hei hi an sawi dan a ni a, tiang hianin ih facebook lamah a rawn viral a, thudik a rawn lang chho zel dawn a, a rawn lan chhoh belh zel turah pawh ngai bawk ta ila, tiang khanin ih a nupui te tin a nutra a nupui nutra te che dan te chu tiang an hria ang a, engpawh ni sela ih kan chhiar chho zel ang. Heti laiah hianin a va mak ve enge a chhan te chiang takin ahh sawi si lo a rawn ti a, a nupui pawh an inneih lai reng pawh a ui re fo kha a ni a, a hrim hrimin thatchhe bawk si kha a ni a, a nupui mahni nupui te vai nena inngaizawng tlat te chu tunge lawm ang nupa inkar that ngaihna pawh awm hleinem a rawn ti a, chhiar chho law law teh ang, hmeichhe nasa tak a nih dawn chu Ka ring a thlalak post ka en khan ah intivei an tih ang hian ka hmu a rawn ti a ni. Awle heti lai hi ih kan han sawi belh lawk tur chu a nupui pawh an inneih that lai reng a khatiang a ih eng nge ui re fo vai laka ui re fo kha ih tiin an sawi hei hemi chauh hian a rawn sawi lo va chuvang chuanin thudik a nih hmel tlat mai a kha kha maw ih vai nen tiang khanin umm. Vai a lo kawp thin ni ngei tur a ni. Kha kha an sawi dan kha a ni tlat mai a. Khatiang ang na nana kha chu pasal te tan chuanin ih tinge niang rilru nat lo chi ni lo va, thinrim lo chi pawh a ni bawk lo va. Ahh tu pa pawh ni se an inhau ngei ngei dawn a ni maw, thinrim ngei ngei dawn a ni. Chuvang chuanin umm kha kha khati laiah kha a nupui hianin ih a lo la nang a tiang hianin phuba an la ta mai nge niang a tih kha ih zawhna chu a ni ta a ni. A nupui te hi umm police in tian zelah eng eng emaw thubuai an nei anga enge an thah chhan te pawh kha a rawn chhuak leh turah ngai ta ila amaherawh chu ih ti hianin a chiang uar tawh a an thah chhan tura kha chu umm rilru chhiat vang maw nun rawn vang kha a ni mai ta khatiang loh kha chuanin engmah a chhan leh vang kha ah amah lah lo ui re thin a nih phei chuan maw tiang hi thu dik tak tak a nih phei chuanin umm a rapthlak em em mai a thil sual rapthlak tak mai ah enge a khawih double a ni a hmeichhia hian. Tunah hian a inchhir ve tawh engem le tih hi zawhna lian tak a ni. Chuan hei a rawn post leh a, he nu hi ni maw a pasal then tak tak tu chu va rap thlak ve a rawn ti a, hei vaipa ui hei pawh hian a rawn sawi ve leh tho a ni vaipa chungchang maw ka nau nunna la bawk kan umm Thihna i pumpelh lo a nih pawhin e a tawngkam hi chu rapthlak mah mah a amaherawh chu nia thinrim lai a ni a tawngkam hi chu kan chhiar vek lo ang a a thinrim so bawrh bawrh lai tawngkam a nih avang khanin an chhiar chhuah ehh pawh hi nia a nuam chiah lo va min lo hrethiam ta ula hei hi a ni tiin tiang hianin hei a rawn post a ehh vaipa dang chu uire bawk kan nau nuna la bawk. Thihna i pumpelh lo a nih pawhin pawh ni sela hei hi hetah pawh hianin vaipa chungchang a rawn sawi leh a, chuvang chuan khang atang khanin ih hetah a thu hretu te khanin ih chi hnih khanin inang khan a rawn sawi tlat mai a ni. Tin tuna a tawngkam a hi nia thinrim so bawrh bawrh lai tawngkam a nih vangin chhiar te pawh a hrehawm deuh hlek a, min lo hrethiam ta ula kan chhiar chhuak lo mai ang a. Ahh an chhiar duh chuanin hei ti hianin hmuh theih chuan lo chhiar ta ula. Tichuan hei thlalak a hi ih a nupui chu ni e tiin a rawn dah a umm tunah hianin pawikhawih te hi an man tawhin a rinawm a an la man lo a nih kha chuanin ahh mipui te kutah kha chuan an him vak ahh bikin a rinawm lo va tin nia thihna hi chu a na em a. Thinrim so bawrh bawrh lai phei chuan rilru fim tawh lo va, tiang khanin kan duh lo thleng thleng te pawn kan sawi a, chuvang chuan a awm a ni. A lehlamah chuan mahni ah hian thil hi chu han inchan zel ta ila kan chhung leh khat te, kan leina hnai te kan sun theuh tawhin a rinawm a, thenkhat chu dam lohna vang te, natna vang te, thenkhat chu accident vang te pawh a ni mahna, amaherawhchu thihna ah pawh han inthah sak kher hi chu maw a nat dan kha a rapthlak bik em em mai a, chhungte dam lo kan duat takin kan enkawl a, min han boral san a, kan rilru na em em a, kan tap a, amaherawh chu han inthah sak ahh phei hi chu a nat dan tur kha chu nia lo feel ta ila mahni han chan ta ila thinrim thlak dawn bawk si maw an mahni chunga phupa han lak ve mai duhna thinlung te kha a lian dawn hian ka hria a. Chuvang chuanin tuna mi phei chu a nu, a nupui a hmangaih em em tin ah chuta karah ih an chhung leh khat amah avanga an chhung leh khata lo insiam tawh a ni bawk nen a nupui ber kher a lo ni bawk nen khanin a nat dana kha a thuah dawn em em a, chuvang chuan an tawrhna hi chu ka hriatthiam pui a, mahse kan hriatthiam pui phak bak piah lam thil a ni a hetiang hi chu. Chhan chu nia mahni in tawn lo hi chuan rilru lo na viau thin mai la, mahni aw kan ni miau thin lo va, chuvang chuanin social media te pawh mithi te an lo post a accident te an khawngaihthlak em em a, kan lei nat a, kan sun pui a, ahh marawh chu kan chhungte tak tak ang kha chuan kan sun chuang lo a ni maw, chuvang chuanin ih kan inhriatthiam pui viau rual hianin an mahni ang tak tak ah khanin ih eng nge an mahni tak tak ang khanin. Hei, va nat leh va sun tak tak kha a awm thei lo a ni. Chhan chu kan chhungte an thih chiah hianin kan feel thiam ta chiah thianin a nat dan kha. Engpawh ni sela sawi tawh ang khanin lo inchan theuh ta ila mahni kan nupui te han ui re han ui re ta se kan awm mai mai hian ka ring miah lo va, a tu pa pawh ni se an nupui te vawikhat an ui reh pawn thenkhat tam tak chu a insum zo lo a tiang khanin tiang khawp khan an thinrim puak keh a, ani ani phei chu vawikhat chauh a nih tawh lo hmel leh nghal a, an pa tan hi chuan awm mai mai chu a har viau in ka ring a, tin nia an pa hi sawi tawng khanin ih eng nge tlangval hmel tha tak mai a ni a, ih an nu Pawh hianin a phu lo zawk mai mai aw tih theih a ni a, Mar chu inphu lo tak tak hi chu a awm chuang lo va, amaherawh chu hetiang ang nunna inlaksak em hi chu tuman maw kan phu lo a ni, nunna em hi chu mihring in a ha inlaksak hi chu ti mai ang, mahni mihring ka hei kan thisen kan mihring pui te. Kan thisen a inzah loh thlak ka ti a, Pathian pawisawiina lian tak a ni. Chuvang chuanin an thisen, a thisen maw chu engti nge hetah Pathian thu khan a lo tih, anmahni chungah a tla dawn tiin a lo sawi a ni. Maw? Ran thisen takngial pawh ei a phal lo va, ran thisen ei re re pawh kha an thisen eng nge maw khan an thisen phuba kha ka lang tiin a lo sawi tawh a nih kha. Chuvang chuanin mihring kan mihring pui te ngat phei chu tualtha hi Pathian hian a phal lo, a huat em em a ni a, sual rau rau ah pawh a huat em em a ni tualtha hi maw. Chuvang chuanin an ni pawh hi tunah te hianin a inchhir veng em le tih te kha rilru ah lo awm a ni. Awle engpawh ni sela thudik chu hei ai chiangin kan hre chho zel turah a ngai ang.